Anjir leto chu C programming in string object chu character car che sang in be khom kha string ni mea antenan M I Z O hi M hi car pakhat ania I car pa dang le M Z po dang le 0 o po dang le chuan avaya mun khata an khoma space lawan khom khan string chu ron form ta ni chu wang chuan declaration of string chu antinga kan nei thang string array ein sifekin ein dot te in character ho ka store taila chuan kan print chuan chu string ni me down ni chu hei declare dan nia array khan hi panga kan store thai ni hi antina la hi array memory location dan ta hian M kan store nga I Z O tiang khanin character kha dot te tiang kan store khan string ania chuan hei an declare dan nia character string ni chuan in car in bel khom ania chuan ta hian car kan hmanga A5 mi hi a limit kan jianga chuan hei an initialization azia dan thang nia hi manuala userina adu nakina change thei to lo le program run laya dalu thei lo a fixa character dalu dan ni hi pakhat na nia a limit kan ziak lawa hemi manghian limiter on siamanga plus null value atoba hian null da ngain tu chuan null chu 0 ni a chuan heta hian 1 2 3 4 nia plus 5 ni don ni chu ta hian limit 5 ang omang ni don ni chu program ran na chuan an dot le chuan b chuan a limit kan siama chuan a limit ba kha da thelawa chuan ta hian panga kan da le car panga chuan dot le chuan c limit kan da lawa amal te in tiang hian kan declare kan da lu ta ni wa M I Z O chuan null chuan in share tur pakhle chu string a chuan string chu kan sei ton khan atia in zombe kan string ania atinga kan je chuan double quotation mang tu nia ma se car kan je chuan in car kan input don chuan single hi to hong chuan dot le chuan 5 d antia limit a siama chuan amal te in car ada lut le chuan in hi masain program a input la hian kan ziak ta hian kan declare ta a b c d chuan hian heng value te hi hemi array a hian value don ni me chu hemi box a hian an lu don ni heng box in lo khat ton ani chuan heng box ami hi kan print chok don ni hemi array value array min hian helai mi hi print don chuan a kan mang aya lai mi hi print don chuan b avaya kan print don chuan min object chu hemi hi print don taila a string zong hi kan print du chuan array min khazi atok ani chuan ta hin kan print ta a kan ziaka b c d tiang khan chuan kan print chok ta here output chuan M Mizo chuan share le tur pakhat chu hela hi s percentage s object chu string print chuan s mani chuan hei hi a cha umang kan je ron ti chuan avai kan print do chuan a cha je to ni antinan m cha hi print do taila ta hian bracket kan danga a square bracket chuan hei c a kan thang car chu ta hin antina antinan anga sabel e pindu taila helai em hi 0 kan janga chan chu 0 tangin I install just set to in animo array chu 0 tangin a index install ja kha m print do chuan helai m 0 kan da ngai 0 kan da
dot le a 1 kan da chuan I z z kan pin do chuan chu van danga o kan pin do chuan i chi kan danga he mi kan pin chuan da chuan 4 kan da me don tiang zer khan hi null value nia a value tu chu engma aron print out lo nga c kan da chuan ma se ta hin d kan da chuan 0 aron print chu kan chan chu hi null value nia null chu 0 tikhani a hi fix manga array a string dalu danania fix on je chu kan change thailo user program chawin me value hi dalu thaya user ina dalu thailawa chuan hi a print chho danania hi a index ami print chho danania chuan tuna user ina adu thua program aran laya string adalu thaidan masabera chuan using scanf to read a string amzia chu program run like han eng string e da alui du tika ran zot nga chuan chu mi mong chuan user khana da lut mai don ni hi kan declare le a car a 20 box 20 kan reserve a kan string atan chuan scanf s helai s kan man chan chu string kan da lut don chuan ampersand a hi helai array ming hi ni chuan array ming hi kan da a chuan program in entire program hi ka ziak lo ka chan chu kan video a thui over lo nan car kan tia name chuan 20 kan reserve a print f enter name ya chuan name chuan scanf kan tia scanf mga lak lu dan ya percentage s chuan ampersand ampersand name your name is name hi kan da le a chuan s kan da le a helai hi print nan hian a da tu kan ta helai mi hi da tu kan ti kha array pin chuan hi scanf mga lak lu dan ni enter your name Siama your name is Siama chuan scanf mga zia hi ane achat lo na pakhat oma chan chu ainkara antenan enter your name lo dita anila enter your name lo dita first name le second name lo nei tai la Siama zadeng pelon ta se tikhan akara space kan da chuan ama sabera mi chau hi kan scanf kana ari to na alalu don hemi hi chu a ignore don ni achan chu scanf hin single string pakha chau alalu thei helaya space om to chuan helai mi ho zong hi chu om lawanga angai ve ka chuan helai mi chau hi lalu hey your name is Siama zadeng hi a printer velo chan chu single string chau hi alalu ta chu a disadvantage ani chuan dot le a using get card to read a line of text omja chu kan du line ampon kan ziak thaya omja chu akara space kan da thei to tinga chu heta hin chon da thei lawa heta po hian an da thaya am roi mi te pan hi chon da thaya hei tiang hi chon he tiang chi ai chon amal te tein kan character kha ada lu ta intena masabera get carian kan what type masamber kha c h a kan declare ta adonga khami kha em lawta se em hi adonga get carian chu c h a hena da lu tanga
ch chu variable pakhat ve me nia ani hi chu du man thea chuan kami ch hi eta name hemi a hianin ama sabera chuan index ma saber do chu 0 ninga khamma sabera hana danga m chuan a dot lea loop aron kalang loop man ngai ni tiang ai chuan a dot lea chuan a dot lea kan type I hi get car hian ala lenga chu ch haina pass lenga ch chuan helai array a hian a pass lu lenga array alo increase tonga kan loop mangin one alo ni tonga chuan ch hian heta hian array box helai index a hian da lu don chu tiang le chuan a kalanga a program in enter la here program tu ni a ma sabera kan declare line by line sentaila kan declare array kan siama car array chuan variable pakha ch kan siama hei in thi nakena kan la hmun tu ni a initialization chu 1 ani 0 ani I is equal to 0 kan tia I hian 0 to chuan printf enter your name in pokan chu thei chuan loop kan luta ch kan thil type kan ti kha amal te a character kan type kha khami kha ch ani chuan if it's not equal to enter ni /n hi enter kan me kan loop it stop don ni chuan ch get car hian kan number type na saber type na saber kha ala luta tahin ala luta a chuan tahina pass le a chuan heta hina pass le a ma sabera I 0 kan ti to ha 0 lo ni a hei 0 ang ni don ni chu ma sabera chuan a dot chuan ama sabera hian 0 ni a ta hian m kan type chuan m hi tahina da lu tanga chuan an hnuai line na khalanga plus ninga I kha 0 tang khan 1 alo ni tonga heta hin kalanga enter kan la mela chuan kan la type zel chuan character kha la lu tanga hei hian ch a hian da lu tanga ch chuan heta hian da lu lenga I kha 1 alo ni to a 1 alo ni to chuan ta hian a 1 ninga ta hian I kan da lu don ni kan I kan type chuan in pok an type chuan chu tiang chuan kal zenga chuan kan type zo vela entinan kan type lu kham zo lo ni che mizo chuan enter kan me vele han enter kan me vele khan loop hi as atopanga loop atang hi kan chuanga next line ta hin kan don chuan next line chuan in I kha plus ani hi entinan 5 ai 5 4 alo top ta se next to chu plus ania ta hian 5 alo onga chuan next chia kha nalin kan da lu lenga inserting null character at end chuan null value kan da le chuan ta kan print out le aran chinila tuna hian m lo chu tai la m ka chut vele khan hemia hian ada lut le a enter ka me chuan in program a exit dona chuan ma se I ka chu le chuan ta hin a lut le a z ka chut le chuan in ta hin lut le a o ka chut le chuan ta hin a lut le a chuan enter ka me chuan loop kha hemi kan loop hi ato panga chuan next line ai na kal doni chuan next line a kal chuan ato pera hian helai hian 0 ai in start dona chuan program kan thil type kha aron print cho doni tuna hian enter lo taila name so anything error karna ang rahan hi ka modify na salut ka chubang chuni ipo I tuna chon di bang
ni chu to zo tun chon dik ton zian dik lo chan chu hanglai number vel kha thlang na sa to ka tikhanin amal te khanin box a hian a in dalu ta tian amal te kan chhuta piang khan chuan enter kan me vele khan loop kha kan loop hi ai exit a next line a kala next line a kal khan hei dalu lia chu get card nanga emi get card nanga dalu userina string a dalu dania dot le chuan hei awesome ania chu using standard library function nia chu string dalu dan get name of the string object chu hei a hi lon ta se a emi kan array minga khania push chu display nan string lak lu nan haso hi lak lu nan nia hei push chu display nan ta hian name of the string and nan hei a kan array minga kha programming no ti lela hi awesome bera ama sabera kan declare name kan string kan pin na to ni kan array minga ni chu chuan enter your name gets ta hian name hi kan dalu ta helai mi hi chuan lai kan zira awesome chuan printf ta kan zira chuan push hei hian a ram display ang hemi value kan enter saya kakhania hei awesome man na sabe ne string next video string compare dante string character exam nge dante function hoi kan zong don ne